pasal tha thon thu thang le fal bung somli pathum na ziak tu ma chuan a hra sel chirian khulian le pasal tha nei tha kho in du le in la em poi chi te zinga po in la bi griau chirian kho kan itlat tinga thin kho an nia an chi pui lal dang te poin tuna rau hi chuan an hlau ani ber mai an zol pui deuh ber hriang kul kholam te ne ni se ralbo konga tang ho ma se ani na taka chuan anin milbi khau lova chirian hi kholian zok chu an ni ngei maya ma se hriang kul lam hian an ngam zok emoti turani lal lian dun za thang chuan alal ina an ron hruai chat lu sei tlang wal chu en ranin ta khan ding ro a han ti tuara ma se chal ku pa chuan ding ta mai lo chuan pen ni a han pen zui le a bang henin a thu taran mai lal ru rel pui te chuan makan ti in an lal pa thina ti rim chuan a pot som mai ang ti an lo hlo pui zo kani lal fanu la in alo mel kal maya lal pa chuan tungei ming ka thu i han hial ngam chule a han ti chuan chal khu pa chuan muang cher chor chuan chal khu pa kani e ming mai awi om hleinem a han ti le a lal pa chuan min hlau e nange a han ti a chal khu pa chuan hlau na chan tur cha kan em ni engwan nge ka hlau ngutang che a han ti a lal pa chuan makti taka en ranin min hlau mi lo mo a han ti le a chal khu pa la in hlau e lo ka hlau na chan tur cha ka shelo a han ti le a lal pa chuan kami te thata ka khua ka thu lovin iluta chuti chung chuan min hlau lo mo a han ti a chal khu pa chuan digni la ka hlau kher lo wang che ma se ka za ngutang che i dik miau lova ka hlau na chan tur che le ka za na chan tur che ka shelo luang chho khua te kha nangni ai nan te jok de ya thudik tak rilin run mai ula do tril nuwa run khadiki ti emni hetiang khop tlangwali neya idoi le ani don hi an ti chuan molkil pakhat chuan ngoiro kanlal pai va zalo ve a han ti tuara chalku pa chuan thudik ka soya chuwang chuan mo zalo min tia midikhi an za puyom ti na emni mani ni lo na puyalang thin te hi ni lom ni zalo tur zok za tur za na chang shelo hian zalo tur kan za thina wang hian alom midik teril ru po kan ti kholo zo tak thin ni a han ti a chal khu pathu soidan te chu lalpa chuan chik taka enin lalfanu mel tha la in alo en ngoi mai boxi engchi te ti dan ma ti velova asam ni se adar votok chaw se kirdeu chiat mai khania chu tiang ani la ya zamna le hlauna nei reng lova a han tong chat mai te chu makan ti em mai ani lalpa puin thinrim zong puin la lo makati em zo kani lalro rel pui pakhat chuan chal khupa mi zia chu angai thei thlat lo I chal tlai le mai khan ron lalro pui le lian kutai om ti shelo em ni sal mai turi ni hi I thi le dam chu kan lalpa thu ani I ha em ni a han ti le a chal khupa chuan ani mai thei ma se kapu chu tiang lam ai chuan kalo thi ni puin mi dem le sel thi nuwa kan ni na bak min fak ai chuan kan dam lai nge ya kan ni na dik tak pholana thu dik ni ya kan riat soingam hi tha ka ti jok midang kan ni emo in runa in tha chiam mai hian enge ra tha chua luang chho kho in runa wangin enge in hlok na te chiam no pang kum tling lo chena in tha awang eng mal som na nge in don a han ti zet chu lal lian dun za thang chu ding hluain eng tin mo no pang an thatem ni a han ti chuan chal khu pa chuan o thate an kholai chu no pang le tar che ruangin a khatani bermai a han ti chuan lalpa chuan atoke he pai hruai chokula ei tur pe thang cheu atlan chok turani lova veng uluk hle ang cheu kabula adam reng turani
an kholam mero apan karem ti hau to lo a han ti chuan tlangwal te chuan chal khupa chu hruai chuak ngalin an hruai chu anu chuan lalpa chuan khalu sei pa kha no pangte mani se danglam hle mai milhau om takani kha a han ti zuya lalfanu chuan chal khupa an kal puina lam chu mel ranin an chua pui dona chal khupan mit san deuh ak aka aron mel dan mol kha atan chuan mang an na le hlimna thlen tu ani zui ta tlat mai le ramlamani se pasal tha te po beidong taka wak wakin zanria bar hun oma ron hongin thakur le lengsu phei chuan chal khupa om na pana soisak zui shrep mai an chak to kher mai ma se lalpa thu soi khamidangin an hril thuai awangin engtin an tingam bik lo zanlama lalina an han thu khoma lalpa chuan ka pasal tha te u in ha in rim hle mai he khuwa hinang ma ni awanga thlamuanga om kan nia ma se thil pakhat ka huat em mai min thlen tlat mai a han ti chuan lengsu chuan englam nge lalpa a han ti chuan lalpa chuan luang chho khuwa in runa no pang nen lam in that ti ka hria a han ti chuan lengsu bok chuan lalpa tunge soi a han ti ngal ha ha a lalpa chuan chu in that reng reng em ni a han ti le chuan luthak manglo hiat chungin lengsu chuan thate ma se kan tum wang reng ani haulo fa nai chi te hi an lo maksak to lu tuka ral ko ta om ai chuan ma ani in ti hlum lo zu hre haulowa an fa te po an ma ani in an that ta ni kha a han ti chuan lalpa chuan pasal tha thu dikhi atlo ngai ramsa tak ngial poinan fa ten ei ngai emoni le a han ti a dalro rel pui pakhat chuan thu dang ron lakai vatin lalpa khalu sei pa kha adang lam ngot mai lal meu po hlau lo khamak takani aron ti ta deya pasal tha nol mung chuan lu sei ho hi makdewan nia sin an huai sen em maya thi thak pon ngam cho kania ti in engenge mo soin kan mi man berla an hruai chuaka nu in mu zo tlat lo mai chu thil mak takani e an ti ta hialani far pui lama po belzol lam chuan an kholaman pan to a luang chho pasal tha lian ulapo anaw tenen an kholam panin an ron kir meka mi pali lai an lania far pui wal do kulale pasal tha ba ka lal fa pa nge po aron liam tel ve to a an mi tirten chanchin an ron soi har tak em awangin ngai that lo nan nei to ani heti lai hian chalnge nga te poin lu sei ramwal an kai tep to a walupa an chan le zel nen seuman ti em maya in pu ngot turanom silo awa pui tak man ti reng mai zaku nga chuan kan thian pa chanchin thelawa han omzong awa fello em ti hian kan hong mayang mo a han ti chuan kei kirle ka du mange a han ti a midang zong poin an du vek mai ma se ai sanga ber chuan thil thui taka ngai tua engpo ni se kan liam zel a thazo kang ka soi tawngin kan tlema kan ral vek ngot hi a fu theilo a han ti a an zinga a upa ber ani boka a thu zom chu thaviawin an theve bok an ram lampanin an liam zui vele ta ani hriang kul kholama ve thung chuan thinrim na aw onen an la ni luai maya a eng ber nge thu dik ni ta ang an mei sekol ber chu abo min hlau to an chi pui nge in nun an chan nual boka leilet lama chorte reng an in chan lova liam tur po an lo chu makan ti an mi soi te ni se an thlem nen an beilet ve lo chu makan ti lo thailo heng ho hian fin rol chu in min bum jok em ni ti tok an oma a then chuan an soi angin lu seifa te an ron kai tak tak aniang ti tok an om bok chu tiang kara atu te thuma han zom bik tur om hek su kan pasal tha ten kan ram ri thleng an uma kan ram wala tu te man mulo chirian khuram lama an om vek zo kan yang ti te chu an soi tampol ani
siang kul lal le ro rel tu te ril ru ai ro chirian khua te hi buai nuai nuai sela an poisa haulo anni ai tam jok anni baka anin mil lo ruk na kha an hai bik si lo chalku pani se lalin kut thak phal lo ma se kudram deuh kut zong atur ve nual to a zan ni lai hren ani to veng tu te ni se an in tha da du reng reng si lo eng ti emotal atlan chu atum thlat mai ani eng lai mai poin akutan phua reng mai nen chet la ke ro har em si ani lalin ron ko le thuai sela ati khop mai ma se lal pa la in aron ko tir mai bok si lo zan thum na tur an han mang tana chirian khua te chu buaina a om zui ta lo nen anom dan phung adang lam to lova chuti rualin fanai lam an mikol tlem te te kutan thak na sa in an vurak le lu mai nang ni wang hian lu sei chi te an ron kala in ko em ni ti ngot chu an sui ani a heti lai hian chal khupa ero le chara mukom chalin aveng tu pathum te chu an ti pa renga chal khupa chuan in thiar ka du ania a han ti a pakhat chuan ta khan in thiar la ni mai lom aron ti chuan chal khupa chuan point ti lowang mo ti in amu chu thovin athutung ngal awa chu zong an lo du der lo mai lu sei pa mai hi ti pa in pakhat ron kalin tenom pa ivan zaklo ve tiron phi tho zokatum lai chuan chal khupa chuan chu pa kut bor chu alo se ta sia mai chu pa sarak ta tak mai chu rap thak takani chal khupa la akhur ngat mai si athian te pani ron langin po thak sak mai an tumpo in an potlon mai theilo chal khupa chuan an trong le an sei chu enga ma ngai si lo pakhat chuan chal khupa maya ron beng thlop ma se chal khupa chuan a se na atha du haulo midang ron tlan khom zelin chal khupa chu an chui popa pasal tha thakur ron thleng chuan in vane ve ti pa in chal khupa beka chuan aron nek chor mai chal khupa pot lu nok ma se ami se pa kut pha chu athlon lok mai chu pa na ti rak von akut thisen far zoi mai le chal khupa tlu chu an kil tu mai lalpa chu ron thlengin aron throk tur hloma chal khupa lo tlu reng amu chuan tu ti nge a han ti tur boy som vat ro ku thla lo tur ka ti ni lom ni ati zui lok mai chutia an lalpa berin chidang ngai sak tlat mai chu makan ti kher mai ma se an hlau em awangin eng ma soi lo chuan an boi pui ngal zunga ma se an dim lo kher mai lalpa chuan kut thak le kanom chuan kutin tuarang bol pu ko gula en kol ro se a han ti a an zinga pakhat chuan lu sei mai ni hi a han ti lai chuan lalpa chuan lu sei mai ma ni se midang lambi ka ni hi ka thuin zom don lo chuan in du na lamin pan theyang a han ti a an rinuai po are ta thuaya tlangwal tam tak ngai dan chuan ni lo kher mai ma se an lalpa hi an za in an hlau em a an lalpa hian hetiang hian tu ma langai sangai lo bol pu chu ron langwatin chal khupa chu lalina an ron pom lu ta eng ma hrelo ni in alanga lalfanu chuan chal khupa chu a en du kher mai lainat na tak zetin a lainata ma se po ya po chidang lambik intiro pui than ron chi tan lu sei tlangwal mel chu za thlak luk ani veinen enga poisa lo anu bula phei chuan he lu sei pa hian engma ti sual lowang alo ti hial to ani kha luang chho khua an ru na tanga karli don aral ta ka chuan fana chi te puin an lo shakim ta hle a chu wangin an thin rim phubalak tumin an lo in tho sana sa to hle a tuna po tlangwal zathum don te chuan chirian khua an ron pan mup mai lo ni chirian lam lain engma an hrebik lova an mani buai in an buai ve mai bok chal khupa po en kolna tha a han dong chu azia ta viau mai zan khat chu lalin a han ko le a
nelom lo fashan hian lu sei pa ilaka za ka ngaya ka pasal tha le tlangwal te thin rim ka beng dai thina engkim isoi to don nge ilaka ro rel na ka nei to don le a han ti ta khur mai chal khu pa chuan eng ro rel na po nei la sei tur ka nei lo ala ti cheu mai si lalian dun za thang hian a ho ve hau lo ma se ami te mit mei po aveng lo thei bik lo heti an kol lai ngot po in mi panhi nun alak sak to ani kha chutia lalpai na biak lai chuan pasal tha leng su le nol hmung chu ron lutin lalpa heti khopa aza lo chung che hian enga ila zu reng mai tlangwal te kan veng zo don lo tangel to e kan kuta lan mai ro an han ti a lalpa po in chal khupa enin isiamo ka pasal tha te soi kha nang hian eng ti kong mai in ka pasal tha te iton tlang zo don lo nge inun chan nan kalal muala ima chon jok don em ni ka zo na che I chan don lo chuan an kuta ka hlanang che a han ti a chal khupa chuan a pia chi a thu lal ro rel pui pa pia chi a lal fanu thu chu mel ru zau zoin alu chung zon chi a lal pa chem pui om chu a hai hau lo chu mi chung le sajuk kinal zet in kar chunga silai khampe zonga omin aka ka fungki a in tarwa bok aral thuam engkim an lak sak veka an da na po thema se atan lak mai ngai na om si lo pasal tha leng su chuan vin zet in lu sei pa kan lal pa zo na chui shelo em ni I chang don em aron ti tuara a muya khur dur atang chuan a thin rim hle ti po a hriata chal ku pachu muang chang adingin lalpa eng moi hria du chu a han ti le kher khera lalin chunga ngot po mi som thum chu an om hrim hima lalin tuala ni se alo bera tlangwal som chuang an om ti po an thoma train a hria thei lalpa chuan eng tia ka khuaron kai nge ni a eng wangaron kai nge ni I thian te em ni ka mi man chan chuak tu kha a han ti chuan chal khu pa chuan alu zon chi a chem om chu ban zokin abula lal ro rel pui om chu a han sa thal ngal to pa an au dual lai chuan lal fanu lama zuang zokin lal fanu shoka a chem chu chuk tu in chet in tum chuan ka thatang a han ti tuara a chet ranjia kha makti lo rual ani lova anin ring man lo ni ber mai kutan thak tama wangin chaw hle tur an nga ya ma se alo la chaw hau lo ni lalpa chuan to bro hetiang hian mo min ti don I thi khopang ati tuara lal ro rel pui pa ni se thlok lang hungin lalina atlureng to mai si pasal tha leng su chuan lalpa silai chu la in a hantina ma se chal khupa chuan in lal fanun nun chan in du le du lo ni mai in ngam chuan siam han met perula a han ti cher mai lal nu chuan trap chungin zangai ro a han ti a chal khupa chuan fin rol chu inom lo chuan a thilowang ma se hei hi ka soisa ang kutmin thak tu te ero lo in ringang cheu in vaya ka tha ma lo cheu chuan ka om mai don lo a han ti a lalpa chuan khoya mai kal thei chuang lowang kan ramwal po ipel main I ruang in ka khuwa thlengang a han ti chuan chal khupa chuan min u mani chuan I fanu hi I mule ngai to lowang ka chuak dona kong min kian ro a han ti tuara pasal tha nol mung chuan khoya mai kal don lo ti in kong ka ading tau mai chal khupa chuan chu tiang chuan mo kan ti don kan thi ve ka nga ni mai lom a han ti a tuna ka soi leang ani lo chuan lal fanu hi ka thatang lal fanu chu a han kuai dak soka lal nu chuan zangai ro khonga in alo ti chula pon lama ni se an pung khom tam to ti hriat takin pasal tha thakur chuan ron chuk sela kalo chan som vek mayang ati tuar mai tlangwal te po an rimur mai chal khupa chuan lalpa ka soi khai hriamo I fanu cha ni hre lo chuan
i thu ni se chani du lo chuan imi ta kian ti ro a han ti a pon lam om ten engkim an hriat veka wangin pasal tha thakhur chuan tlangwal somli daya liam ula lo changang cheu kan lal fanu hi athi tura ni lo a han ti a pasal tha thakur po hian lal fanu tuan tul hi alo be sei ve em khani a in chung lama ni se pasal tha pani an oma lal kai tena ni se tlangwal anom thup mai bok ma se an miton ber chal khu pahian engkim a soi to a atum chu hlen ngei atum ran mai si lalin kong kalam nai hret hret zelin achang le achem ken chu a han vai le puat zela antol kiang dor zel rem chang dap vereng ma se chal khu pale lal fanu chu lak ran ngai na nom lo kong ka bulan thlen chuan chal khu pa chuan nol mung en pa in pasal tha kong min kian donem kamha dini cha kai du chuan ilading em ang ma se tu na jong ala rem ri love ikiang don nge lal fanunun kalak sak jok don a han ti tuara au ki a reng a thin rim hle ti a hriat to awangin lalpa chuan kiang ro ka fanu ga chan theilo a ron ti ta nol mung chuan kian a hre kher mai ma se lalpa chu an hial ngam lo ba ka an hial chuan lal fanu an chan don si he lu sei pa hian anun chan nan chuan engpo ti hre anei don lo ti an hre chiang si chal khu paten kongka an pel fel chia chu chirian wal pan hi chuan kongka chak le thlanga an lo chang reng chu ni in pakhatin lal fanu chu lo po son dora pakhatin chal khu pa lo sa alo tum chu ni in ma se chal khu pa chuan an lo chan arin sa wangin kongka an pen chu rual chia chuan kongka chak lam hoin achema han vai pop mai chu pachang na tur o ron chuakin lal fanu bana lo vuan tu bana tak a han vai zui mai zong chupa ban wai dur mai chu mu a hre om kher mai chu tiang ani ta ka chuan midang po an kiang ngal sang sang mai lal tual an han thlenga pasal tha thakur chuan lu sei pa min en chiang ro nang nen hian kan lain ma chon nge yang tu na zong kan lal fanu ikol miau awangin kan zuari ang che ma se ikal thuemo kan enang chu ti in chal ku pachuan ka soi to angin kut min thak tu te zong zong ka tha vek ma lo cheu chuan ka mai don lo in lo in ring don nia ti in lal fanu chu akal pui lok mai lal pa le lal nu chuan mi tui tla zoi nan en renga len su le tlangwal te chuan an zui zela chal khu pachu ding chotin min lo zui to su ani lo chuan ka du lo thleng ka ti mai don ania a han ti a leya achem chuan hanrin kokin hela in lo pelani chuan in lal fanu hian kho enga muto ngai lowang a han ti a leng su le anaw te poin chal khu parin chu an pel ngam ta bik lo chal khu pa chu in pakhata lutin lal fanu chu alaku arana lal fanu la in alau em mai chu in nge chu leng su te in ni in aral thuam an dana khania leng su nu le pa lo omin karal thuam rang takamin pek lo chuan in ka halang a han ti chuan an lo hlau em mai aral thuam chu lo pe ngal sokin ei tur te la in kholulam panin an han liam le a pasal tha nol mung le leng su chuan tlan khalang uti in an lalpa ho chuan chet lak dan tur an soi zunga an lalpa chuan a mulai chuan lowang cheu ka fanu kha athi ka phallo ati burmai chutiang bokin thakur chuan a ho te daya alo chan tir diam to awangin ani ero atha among ru khop mai a thian te po a han thril zunga leng su chuan he kan lu sei pa hi avun ka pot hi khopang ati rum al to mai lal fanu chuan trap deuh lekin lu sei pa min tharo kanu le pa ka tel loin anom theilo ivanun rong ve keima awangin ka pa po ilaka za angai ema hetianga min ti le si a han ti a chal ku pa chuan nula ka tina don lo che ma se ka thui zom ve ro ngai a han ti chang faka
chalkhupan aku na te chu kong le lama chuan nuam ati in changsang po in ti em mai ma se anuna der thong ema ril runuam om chi rual ani silo chalkhupa chuan in tlangwal ten daya khian min chang ru ti po ka hailo chu wangin an be sei lo lama kan liam mang ti in kholu in tom na beran thleng ti chuan marloi lampanin a her koi pui ta thut mai dai lam lo om ten eng chingam hek lo an lo mu to si lo kholai vela la mi pui an ding thup mai bok nen zan thila zong an mu thui si lo khoi angian om tak an ti ta luai mai ma se pasal tha khau pathuman oma engkim an hai big lo an lo tlan khal ne kher mai chal khu patan po khoi lama berang apu chu don a mai big lo zan lai thleng chuan i mai to si nen khua avar chuan engti kong main he khua hi a chua san thei don lo ti a chiang si amhan moru kher mai lalfanu han mel zawin ka soi to angin ti na che ka tum lo nia ma se ka thui zom loi ro chuan ka thu ka sut le ang khoi ange pu chu ol sam berang a han ti chuan lalfanu chuan khoi lai mai po zol hlir ania wangin khua chua san engang mala an phak thua yang che ma se kan kho mar loi hei kan zona hian leitla hiam thuk zeta oma lam don donin akhi ka kheu huwa chumi nuaya chuan tuya om ma se khoi ange a chuana ka thelo chu bak tlan chuana kong om lo kan pasal tha te khauzia i shelo ani thate in omla a tha mai turania le a han ti chuan chal khu pa chuan tuya luang mo a han ti chuan lalfanu chuan o na thelpon thlak thina lom he leitla hiam hi anasa em a kan khotia tur zet muna o midang chuan an thre chiang le ang ma se ke chulal fanu kani a khoya ma ka kal ve ngai lo a han ti chuan chal ku pa chuan chulam chu panang ti in aban re ka in an liam ta dor mai chirian lal pa le ro rel puiten ralan rel lai te chuan lalnu chu trap rengin nangma ni wangani poisoi lo khuain runa kan tur ta ni hi ati deuh reng mai thakur nauten an lo chan pa reng aron lang thei lo chu makan ti in kho chung lambi turin pani an ron liama chu tiang bokin leng su naute le nol mung naute la in an lo chan te reng an lo lang thei si lo chu makan ti em a mi zadon zet an lo liam masato chung te point eng thom man re si lo leng su chuan khoya man kal lo to pang kho chung khoya emon omaniang lo nga chang reng ro uti in ahan fuya anin ring thap reng mai si ma se zan laia pel po in an mi chan ber thom ei an hre chuang si lo chirian kho mar lam hi an khodai maya kum som liam ta khan atla niam vak maya an kho lei zol a in mishing ban pil zetin atla niam duk maya butin nga mun tur zet ta niamin atlak niam zel lawin an kho hi son hial an lo tum manani kha ma se atlak niam zui tak lowa chuan heti hian an la zui ta zel chu ani hi lalfanu soyang hian leitlan hiam hi lam khat don te in akhi kaw trem tuama a then chu arei to awangin leitla lutin ai no phui ti to a munli emo chu anuaya tuya tlata wangin ai no phui ve theilowa he lui hian triau afine ti an oma ma se chirian le hriang kul kho in ri na lui kha an fin zo kani pasal thale ram wachal te lo chuan an threlem lova tin he lei kak thuk zet mai hi anuaya tui hetianga tam aluan reng wanga lotla niam po ani ma jok chalku pale lalfanu chu leitla niam ma chuan ran to in chalku pa chuan lalfanu tina chekatum haulo ka ti kha heta tang hian ki ro le a han ti chuan lalfanu chuan ka kir san che chuan an that don che sin a han ti a anin vuan to lova lat zong anin lat haulo chalku pa chuan min ngai tu asu ka him em mang a han ti a ma se lalfanu chuan kirsan mai chu a hre khop mai chutia in kirsan tura anin nor lai chuan
an liam thlak na lama tangin thalfanga ron dok zoka lalfanu thoi thua ka ron thlokin chalkhupa dar veilama chuan aron bur vo mai lalfanu chuan du tok ro ti in chalkhupa chu an nai ngal zoka chuta chalkhupa chuan kiang ro tia leiki kara zuan thla ka tum lai chuan lalfanu chuan aban reka alo vuan man chu ni in an panhi chuan an liam thlangal zok mai le lalfanu chu a aw ngal rong mai an vane siam nge ni don thingzung lo om hlawin chalkhupa chuan akut le lam chuan aman man hlawa an chung zona meicher dewa wa chu an han mu theya meicher eng an mu te dana an tla thuk man hle ti po a hriat reng mai chalkhupa ban chuan ri taka dol hau don lova aban le lam ni se thisena chuak zoi zoi renga an thlak na lama thalfang kha alo bung reng chu ni in chalkhupa chuan lalfanu kabana khamtran riawania ka che theider to lo nen ka konga ka hriam kha phoila leya hian chun vakla adang poiti zelanga irap chho zelanga ikai thei mayang a hanti a lalfanu point kongdanga omlo ti a hrechiang em a remlo angreng takin chalkhupa hriam pahnih chu a han chun bur ve maya lalfanu a in vuan fel ti a hriat chuan ani o lalfanu ti in abana athilvan chu thla in atla zui ngal zoka ma se tuyom na alo hla to lo tuye zuk del per chuaya lalfanu po amau zum hriam zet a han chun le vak na in lunga chun fu ta hlau mai a in veng zo lo chu chalkhupa tol son mek bula chuan aron tla zui ve pop mai a aw ngal chul mai chalkhupa chuan lo vuan vatin a han hoi kuala eng de war lampanin a han tola le an rap ta thuai mai ma se thlasik kho vot tran alo ni to bok nen karlova votin aron met ngal thuaya chalkhupa chuan atak sahu veka wanga liam na tran em chu hai bik heksu mun rem chang lampan thuai an ngai ti hrengreng chungin lalfanu helama o ti in an han in zui le taria an chung lam sang taka auri roi po hrema se chanin omzia nei lo ti an hrechiang em mai he leitla hniam zau em mai hi a chan bernia lang ta chu man lai hun engemaw liam dai to a khan san namten an sal tlan chuak te an chiama salan nga in tiam ruala tlan chuak ma ni se an tlan darna sa em a he chirian khodai mai leitlak hniam vak na lai hi puk zau le lian em mai ni a ma se lungpuk ni lovin leipuk mai ani a he puka hian chikhat chung ko somli aya tam tur zet te tlan lutin tomnan an manga an tam dewa wangin an chep ta deuh nen a leilai lo nuam bok nen an kerbel ta vaka a chunga tui luang alo om kher bok nen pukom to sa ang vel zet an kerbel ta mai an chua sana tanga thangkhat aliam le meu chuan lal lian dun za thang hovin khodin nan an va mangzuya an tam boka dai nai thing an sat zau chak boka he leipuk chung phuar ngit tu thing zung chu alo rova alo moi ve zel bok nen thangkhat lian ai rei hlek an omta ka phei chuan tu khat chu khowar don nai lama engemori human hria a khowara an va en chian chuan an dai leimun zau zet mai chu alo tla hniam chiam alo ni puk tak mu tur om tolo ma se khang mi cheng te tei chuan le chet lat na lai chu ala hriat ve ro lo ni chalkhupate an liam hnu lok chuan khua aron watrana khowara an han hoi kwal zet chu anom namak an ti zia chu amak zok hialani chirian khua chu an chho en vong maya lalfanu vot ti chu chalkhupa chuan meinun saktumin thing chu a han met dipa thingtang pakhat chu thingdanga a han no ta tlau mai akut le lama che thei bik lo nen nilu alan vu to chuan athil no chu ron khu chemin anuwa chuan aron alta hlau mai an 5 second ni se a hu vek bok ma se chalkhupa chuan maute satin cho a han chuma lalfanu chuan za po don lovin meilum chu a nai rana
athom no hu vek atak sabet thlapatanga anaw tram tlei mor por par mai te chuan mitala du kher mai achon var zia le pian thiam zia te chu mu mai rual ani lo lalfanu la hian chalkupatan hian ui anei arin omlem lo chalkupa chuan ikorte kha sorto ti in an bia a lalfanu la in phelngam hek lo apuan bi tai khu chin ching zet chu akut chuan veng ve tat ma se eng thama veng zo si lo anum na tang chuan an tlang na lam an han en chuan kham sang tak ang mai ani si helai hi riem a han ti a lalfanu la in lu alo thing mai bok si chalkhupa chuan aban bula thalfang bung la tang chu a han pot doka thisen ron pik chuak potin anim lak sa chu han bel zuya a in se ru ve wang mai aban je tral po hai bik lo muang chang ading chuak in khoilam nge pan tur ni ang ti chu angai tu wang mai hetia chalkhupa te nom lai hian chalnge nga te poin poi ramwal pel fel to in muam takhat om an kal to ti chuan an lampana thom om lai an han hret hut chu phen tur an zong hal chuk mai an lo nai zela an han mu chiang zet chu far pui pasal tha te le tlangwal ba ka belzol walte chalkhan walte mi zani chuang zet an lo ni reng mai chalkhupa pa po aron tel ve tangei mai ma se chalkhupa ber mu tu raum si lo ai franga chuan an chan chin a han soi zara an mitir te reng an mu lo thu te an ni ai liam ma zok te ero an in munge ti riata an zinga phinga nge po lo tel ve bok valu pa do kula chuan khoyange valu pa zela le chalkhupa a han ti chuan a soi tu ni an chak lo hlom kher mai soi se om si soi lo thei ni si lo chu an soi tho angai ta ni khothum tang rual lu sei chi te thinarim zia mai chu pui takani chalkhupa pa chuan kafa pa chu aladamangem a han ti a zakunga belzol wal chuan kan thre to lo beisi na mai ani e a han ti zet chu kai ru ma chu a beidong kher mai kafa pa ke ma thiam lo vekani e kalo vane pem pa ti thak po kani lo ati chuak hialani poi ramwal a hlat to lo wangin valu pa do kula chuan ole zanria fak lo loila a that don hi thom chu rin chi po ni don lo a han ti a zanria te buat se ya an buai mup lai hian fa nai tlangwal an za tur om zet an ron lang ve nol mai bok mi zanga don an ni ta hem mai le an han soi kho ma chirian le riang kul khwa chu ram thak an tum ta hem mai luang chho khwa an chet angin chet ni ro se chirian khwa kan va be nuwa riang kul khwa kan be le ang an ti ta ani pasal thangot po som thum chuang fe an ni ta bok nen an lo tam boka poi trong le lu sei trong ngain pol ta nuai mai valu pa fel thin ne le tlom ngai mai zelan nuna chan an ral do van nuna chan ba ka midang te point nunan chan ve bok nen lu sei le fa nai lam te hian ngai zam mai an tum don hau lo chu mai ba ka an mitir ten far puyan thleng lo mol te po achan an hriat ngei alangai don bokani eng tak thleng zelang mole